Going to Jason Decor in Mizoram Cardinal ber mai kan chei thei hlau mai kan van dei le mai DC Avanti 2000cc Mizoram car man to ber le nal ber mai kan chei sak me kan ni đây cầm motor đi cả rồi lắm rồi DC Avanti hi Mizoram omchun ania tuna kan khoilai me ka hi 2000cc lai ne chak thakok maya 2 seater roma ma hi chu kan explore ve reng reng nge tuna hian Mizoram chuanin sang control bell in thiam vere san film bell in thiam vere tin Jason Decor team te miron roi venge ya ani to pa ber chunga point kan lom hle ani san film bell saka hian hei bubbles pakhat nom lovin le de check ma am loi kan bell saka nei tu te pon lom ve khopa kan lom tlang hle ani Jason Decor team te hian in lamai lo tangkai pui thei tu video pakhat tal kartin ti chuakan tumba mang tangkai ve tu rein ngai chuan lo subscribe ve ngai don nia